India rama protect down MMA tournament boat side train boat member te chuan meeting an neya an tournament hian en a lo baka India mi puiten MMA chu an hlut lo viau maya protect down tournament an boat side train chu ti top mai thra in an hrebok protect down nei tu an ho tu pa ber akasa chuan board member te hnena chuan triltriak mai lovin tharuk min lo ngak le ula mi pui ngai hlut thei tur ang berin tournament siam le dan ka ngai tu chuak thei mayang hetia kan ke da ringot chuan kan thorim na alo thon mai don sia ti in board member te hnena asoya ani ho po chuan lo hrethiamin tharuk hun an peya tournament lo tling tak an nei thei don lo chuan protect down chu ti top mai thra in an hreto ani akasa chu octagon bula thu in angai tuana amang na savio maya tournament lo tling tak nei tur chuan ma han lak vak ngai na a hrebok si lo India mi fighter thatak amamoa chu tiang tur chu an mai big si lova ril rubuai taka a lai chuan aparon kalin apa chuan thuron aron peta a Indian mi puite hi kan emotional view maya foreign fighter thatak tak an mani rama champion belt kol ho chalut la ti chuan Indian mi fighter thatak pakhat inei bokang ram anga in elna ani don wangin India fighter turin mi pui an ron pung kho manga cricket tam tak shalin sit rok reng inei to lovang ti in aron shrila akasa chuan apa chu changin India fighter thra an lo thu an shrila apa chuan mi pakhat Sultan Ali Khan vai thuam chaka chanchin ro pui tak chu a hrilta ani Sultana chu in chai thiam le chak tak ania ne lo pakhat ma ala nei lovin Commonwealth Games le Olympic a te po gold medal la to tu ni in a weight category a chuan khovela ro rel tu pachak ani thu an thrila Sultana chu zong chuak la fighter thatak ani theyang ti chuan in tournament pon hlut a hlo anga mi pui in hip mayang ti in an thrila apa thuron chu pomin Sultan Ali Khan chu zon chuak atum ta ani ole video hi like in milo share sakle la channel hi khonga in ilo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke comment share lama in zoom lo shramang u movie milo share sakthin tute chungah kalom ma in tan Nitin movie ron upload ziah kan tum don ani Sultan vai thuam chaka chu riwaria chengin kumsomlia upa ani toa chung khat laina hnai nei lovin aparol topa achak ema wangin hlalung leng le fawang boruak te hian alung an ti leng ve lova lir hing le trek tla bompuak thom te hian alung an len ber chuti khopa paro thap le pase hel chu ani ve akasa chuan Sultana chu zongin an thona hmuna awa muwa a beisei angin a hmuta hau lo mai Sultana chu a thawin adul a chek to le maya apa chu khola bia in imisoi Sultana kha kamirin zong ani hau lo mai a thau ba ka a zeidon lo in nek ain in chum le in ben vel a wardon tlati in an rila chuti lai chuan tractor pakhat ron kalin khuara ake atanga atlan chua thei mai lawa wang chuan Sultana chu punin Sultana po aron langhal thuaya tractor chu lapua ang lekangain aron choya tractor po chu atlan le theita ani akasa chuan lo thlir rengin Sultana chu chak ati kher mai apa chu khole ngalin vai ho hi chuan thu an han war thei khopa kapa Sultana chu kabel chianga achak kher mai kamidu zonge chu ani achak ema athi thei po karing lo ti in an rila Sultana chu komfal ngalin protect down tournament lo tura tel tur chuan an soma aboi pui vek tur thu a hril bok lal Sultana ero chuan akasa chu lo narin ring chunga lu adu to lo thu in achanga Sultana chuan kanu puin min thenta ka tangkhan bipani hi rilru anadu maya ka tuai dai don meicherin an wang si ti in alo nola akasa chuan mak ativiau maya Sultana chanchin chu zirchian atum ta ani Sultana thian thatak pakhat govina chu vahmu in Sultana chanchin chu chipchiar takin anzota govina chuan Sultana chanchin chu ahrilta ani kumriat liamta sangni pariat dai to khan Sultana kholai leng chu bike pakhat hian asuthal topa bike khaltu chu tudang nilovin meiche pakhat arfai ania asutu zok arfai chu thin rimin Sultana chu a an khum hrepa
in khom bang in ni awang hian motor kong lai kal kher thin su sut lo thei po in ni thin lo ti in a hawa a helmet ken chuan a chu zot bok sultana ero chuan amit a khap thei ta hau lo mai bike sut hlim hlol ni ma sela r5 mil thatna chuan a zem a khodang reng a hoi theilo helmeta avuak lai te chuan nui sangin r5 chu a en renga avuak nat pawh le a hmanga in azual tula avoi khat mu na atrangin r5 zuna chuan a oi ngal der mai r5 chu belchiangin meiche inchai thiam tak ani ti a hrechuaka an state a chuan meiche champion lai ani nge in nei palpo ni se thiam nei lo sultana chu a bet vereng don ti na ani r5 chu an khuwa inchai zurtir tu fanuti a hrele zela falu hlowaleng tlangwal belwal walawal tan chuan in nga na tlak atling tak mewa r5 chu a chaka in buan athiama pasalte tana in nga na tlak ang chi kha ani sultana chuan r5 chu mufalin adu zia thu an hrila r5 boite kadu in ka veilu tukche ka har rualin karil ru ilwa khata zanmu ka chingla in manglama email hlir ka mu boxi ka nei theinan che chuan engpo ka huam asin thil theilo si ar lak ka tiam lawang che ma se itan chuan he ka nun na nge po hi ka hlan huam che tuifin riat tui zong hi pen tui ni sela thing na zong hi pe para chang sela chung pen tui le pe para po chuan ka hmangai zia thu che hi ziak donila pen tui le pe parin adai chuang lowang achang phei chuan kan pahni chawa thlir kara bodun ka chak thin khongai takin pasala min nei du angem I chung te po ka ngai sak via wang ka thalak ka ente hian nangma hmangai deuh tu ka hmu thina sin duat ti in zei takin an lema r5 ero chuan in chaimi kania pasala chuan in chaimi wrestler tho ka du ti in alo changa sultana chuan r5 nei adu chuan in chai thiam tak ani nge angai don sultana chuan in chai chu zir atumta r5 anei theina turani don phot chuan in chai chu soilo hriau benga lu ngai po ni se lu dan adap tho thowang r5 pa zirlai te zinga atha pathum chu chowin anin chai puya a be sei angin alo thiam reng lo mai an lo sop hrepa enge in poisoi ka nei ami ti chungin atlan chia in chai tur ni si kha anin kwal ta zak mai sultana la tlan chiat alo thiam phiana pachak ho chuan min an chaw der mai r5 chuan sultana tlan chiat chu lo en rengin in chai lama po kalse theina anei ti a hria chuan wrestler ni turin zirtir atum veta sultana chu thisen peturin hun puilama tanga local te kema chuan an kala an khuwa hian blood bank an nei lo baka an la changkang vak big lova thisen mamo an om chuan hun puilam pan an ngai thin kum khata voi khat thisen pek na hun an nei ve thin ani sultana chuan thisen pek ve an tuma narsuan a blood group te an endika sultana chu o negative ni in r5 chuan I blood group ang hi an wanga asia khomwal puya po zazela 1% che o negative blood group nei an oma thisen I petheani chuan midang tan I poimo don takset ti in an hrila sultana chuan keni ang tlangwal chakle fitte chuan kan pezelang chu unit riat loi kan pe ange ti in r5 bula chuan in lak raja atum viau maya nima sela unit riat chu pek chi ani silo r5 ril root chu ne tum viau ma se r5 chuan olympic games a hian kan ramtan kala in chai ve nge yanga kan ramtan gold medal ka hon ma chu hlo nei pon ngai zong nei kala man lo ti in a hrila sultana tan be sei abo ve hle sultana le r5 chu in kom chau zelin thian thatak ania thil chi hrang ti dun zelin anin po viau mai r5 in thian angin a ena sultana ero chuan thian lo ang doin a en ve thung zan khat chu sultana chuan r5 chu hruain a thian te a mel hriat tira a thian te bula a bial nu angin alo soi deuh ni nge turani a thian te chuan sultana bial nu ang main an lo chom chaya in ni rei to em tun lai mi ang tho hian in ngai zong ve em tunai thang thar in ngai zong ho hi chuan in statut nge turamo an ti towa ti in r5 chu an han zota r5 thin arimta
sultana chu chua chalin engtik lain nge ibial nu kani iwa zak theilo ve ti in a beng her soka sultana chuan soitur avan hle arfai chuan tummu mal inei boxi lo inung mol topa engtin nge kadu bi kang che ek po itluk lo ek chuan tum ala neya sin ti in a hauzuya an thian te pon an lo en trap mai sultana chu aril ru ana viau maya a hmangaih nu tongkam chu a thinlunga atom bom angana in apuaka aril ru ake som ani ber mai aril ru na lutuk chu mituinen naptuinen tractor akhala arfai pa nuaya inchai thiam ho chu wachawin tuma ani boxi lo sultana chuan kapu pakhat nuwa kalo kir le ang ti chuan hne theih kani to big lawang ti in a hrila in zir atum na sa hle ni in alang sultana chu munzol rualrem laya po training du lowin che sual pala thi theina hlira a traininga a cherap thak chho hle coach dang hne na kalin a inzir zela amumanga po inchai hlir a muta sai ibeka siam bilem te chu vaimim huna chuan a keu dot dota arfai mitlak nan chuan engpo a huam to a training na sat ema wang chuan a chak chho zela pa ngai ti theilo ati theita zel bungrari tak tak te chu a hnuka tuna chuan vai thuam chaka anita pakhat a training nu chuan arfai pa hne na mengrum takin akir le a amit meng ringota po doi zep do chu an khur theyang a pian po anal to in thumbo ta ang main a phiar sek ta chung mai ti chuan arfai pa zirlaizinga a tha pathum tenen chuan anim beidon ta a signature movement mangin sultana chu an kun zewa a opponent te chu pombetin a bin ta zak mai arfai pa po chuan sultana mason na chu mu in state championship atel tur chuan a thlang chuak ta ani state championship chu an khel trana arfai po an weight category a chuan champion le in olympic rim anam tran ta sultana po chuan khelve in olsam takin hne na achanga nimasela a kheldana arfai pa alung oitlat lo azirtir anga a khello wangani arfai pa chuan a step te in kheldan azirtira sultana chuan ka tumpui pa khan ka zirdan step ang khan aron khelve lova a boi thla ka lawm ti in a changa step ang khap khapa tumpui tenan khelve lo chuan kung fu po hi a boi thlak ve thin sultana hun a intran le ta a chang tu pa chu atira an che chele phota nimasela atopa che thale in ne na achanga an steta a champion ta mi puipon an lom hle maya sultana chu an steta alarta arfai chuan ngai dam tilin sultana chuan alar wang lai tak mang tangkain nupuya asoma arfai pon lo du in nu pa a anin siam ta ani in chai chak dun an ni boka an loi that zan hian thir khum an mamo nge arin om an nu pa in tuizong thumun an neya sang ni som a in her chua meu chuan British opram zong tel theina Commonwealth Games a chuan an nu pa in an tel vea an weight category a champion ve in India tan gold medal an hlo chuaka nu palar le hlo thling an ni dun ta ti chuan an nu pa in khovel mun sang a zinin in chai chak an ni boka an tel ve to na chuan champion dun zelin an lar vet hle maya an din mun po a tha chau zel an record a that dun ema wangin an nu pa chuan India ram IOA Olympic khel tura thlan chu an ni ta ani an khuwa hoin an hlotlin na chu a khonotin an lawma an veng mi puite pon Mizoram minister thingtlang zin angmaya lo choimoin partri an ortira khuang choi nu pa angin an zona an ngai sang hle ani arfai chu alu hain atluwa damdo in panpuini in doctor chuan naw apai thu sultana a hrilta sultana chu alom viau maya pa ani tur chu hlim hle in azaya urem thanga dance move mangin alam bok Bollywood movie recap boi thlak vena pakhat chu an zaya an lam hian soidan tura wang khop mai arfai pa ero afanu raya wangin a hlim lutuk big lova a chan chu afanu hian Olympica gold medal lak ve nge atuma tuna chuan game a khel thei to don silo arfai chuan nu kani to dona kasuang to na chu ka pasalin ati hlo tling to mai dona lom thei top I chu pi don nia ti in apa chu a hnem ani sultana chu ama ayarim zokin a training le a amilem hanbo te reng chu a pemar thei khop mai tumngat sela chuan anupui po hi abo hlum thei hrim hrimang ti tur khopin a fit full ani ber mai
Sultana chu India IOA in chai turin Olympica chuan atel veta India atangin anupui le apuzon ten anlo thlir ve renga Sultana chu a infit pa ka a training na saboka a infit lutukhi atlan boda yang ti lawm khopin ataksa achaka na atholo phei chuan a fit lutukhi thun be hia langa yang anin chai zela Sultana ma chuan namdang ho chu dolzorin anzora anweta chuan championin gold medal India tan aron honta ani Sultana ron ho chu asirukla thok chuakin anlo muaka Sultana po ahoi cham khop mai anupui pon apasal chu beisei nei takin alo mela Sultana pon anupui chu siai zawin arai chumlai a thalel ve anima na Sultana chu rampum huapin alara fakna chi sang ate inlanin an state sarkarin thingpui inpui lovin sum thanhem tak an peboka suma an boi to lo Sultana chu press meet ma inlanin zona chi sang an zota Sultan tu inge hnia ta angche tia zona chu changin Sultana hnia tu tur chu keima Sultana tho hikani midang tan hnia ngai na ka omlo ti in a chapo trana a in ring tok bok reporter pakhat chuan zona zotin Sultana chu mani masia le chapo ani to thu shilin Sultana chuan an vai bena reporter chuan soitu reng a hrelo Sultana tenu pa chuan zanria kilin annu po arailian to viau maya karni khat avele chuan asang chuak ve thei to ang Sultana chuan Turkey lama World Wrestling Championship khel atum thu anupui an rila annu chuan kanau nei anai to sia kalhri lo maila ti in an nge na pasalte tel lawa nau nei chu a hre ve hle ni masela Sultana chuan in chai alu chil to a aberni duhna thinlung nei to in anupui rai puar thu soipo chu ngai saklovin kalui tho atumani Sultana chu Turkey lama akala anupui pon naw a ring ve bok Sultana chu champion le in khovela Sultana keu thei reng an omlo Sultana chu ron ho in anupui aron muvata fapa anei ti hria in mu hlan a ngak hlel tak zet anupui chuan a fapa chu a piana tanga darkar som pariat nuwa animia aboral thu an hrila animia natna nei te hi thisen pek an ngai thina wangin Sultana fapa chu thisen pek ngal angaya nimasela apa blood group angchi lo nein o negative ani veya an khua blood bank a omlo baka an fa thisen pe thei tu ber Sultana chu azin boda isia an fapa chu aboral phata ani arfai hi araya wangin Olympic po a khel ve theilo kha ania Sultana chu mani masial ti in a thena apa bula a hosanta ani Sultana chuan anupui le afa achana depression te nein khohar takin anun amanga mani in thiam lo na nein hun amanga afa paming choya blood bank an khoa din ngei tumin sum anei si lova atal boi chhota ani hun pa nga ya kan let le to anga akasa chuan govin hne na trangin Sultana chanchin chu chip chiar takin a hreta veka Sultana chu thiana siama kom ngei phot atuma fighter thatak ani theidon ti hria in thlemlung oi atum ru hle Sultana chu mu in protect downa tel turin thiam takin asom le a akat nu thia in Sultana chu a in ngai tu na save hle maya afa paming choya blood bank hon aduwa hong thei tur chuan sum amamo si ti chuan sum a hlo chua thei ringin protect down tournament a tel chu atum veta ani anupui hlui chu wa mu in athil ti tum an hrila Delhi lampanin basin achuak zoi bok akasa chu wa mu in akasa pon alo lawm viau maya Sultana chu sponsor tu tur azon sakngala sumdong lian tak pakhat chuan Sultana chu lo mel hriat ve in apui tur thu an hrila in chaya trangin MMA lama alu donta Delhi a MMA khelna hmuna kalin fateka anti mai khovel huapa lo champion veto ruihlawa wanga tlacheta chu awa muwa MMA zirtir tu ni to in experience sanga boka miro thap tak tak a cher chuak to bok akasa chuan Sultana chu melhriat tirin MMA zirtir turin an ngena fateka chuan lo narma sela Sultana chu khongain zirtir atumta ani Sultana chuan MMA a practice ranta atira chuan a boy viau maya a fit tok lo bok nima sela a signature move kha hre chuakin atumpui pa chu pomle zevin abin thruaya Sultana theina an mule ta Sultana chu engkim an zirtira Sultana po chuan a rilru a pe viau to bok bike chak tak ruala tlantirin thilrit tak tak kengin boruak aneka atum aruba ka tharum thona lam angaina boka ma ason chakhle
fateka chuan ring chunga tangkai tur zong shrilin azir tira thathum zet a training nu chuan fateka chuan aril ru lam thlenga trainin a fuya ti chuan protect down tournament a chuan atel don ta ani protect down tournament chu an trandona America atrangin Tyron Woodley champion lai aron telvedona Britain le Brazil lama trangpon an weta champion lai anron kalve bok Sultan chuan a fight masabera Brazilian pa masondona press conference na apo Sultan chuan a chove viau mai arfai pon TV kal tlangin apasal hui chu alo thlir ve a apa chuan theihil tum to te hei inu thloi ve to a tlerol bum turan tam hi ti in a fuih ve bok Sultan chuan fight ama chondon ta arfai chu biak antuma nimasela belowin phone ada a in fight turin a chuak ta anin fight trana Sultan chu in chai turang main a khosa a atumpui pa chuan chokin round khatna azova belri chuan Sultan a chan man hlau Sultan chu in siam thavatin a signature move an mangle a killer move mangin atumpui pa chu a knock out ta ani Sultan chuan hneana a chang chho zela azir ang chi khan a che thei zel ani semifinal athlengta fight tran ma in anupui lui chu khol antum le a nimasela mani in thiam lo na nena khosa Sultan chuan bengam chi lovin khol ada a in sual turin octagon apan le ta ani Tyran anen chuan in pein aro thap kher maya achang tu pa ache chele masatlat anak ruwa hliam nein aru atliaka Sultan chu cholmai turin anhan hrila nimasela chol atum haulo antran le ta Sultan chuan a signature move mangin akhing pui ania final a in langkai ta nimasela a hliamanat ema wangin ni khoshelovin atluve bok damdo in lama hruai ngal ni in doctor chuan final a khel ngala ni chuan a thi pui mayang chuwang chuan chol ro se ti in akasa chu a hrila akasa a boi tak zet Sultan chu anupui hlui chuan ron kanin anin ngai dam tona anupui hlui chuan duat takin Sultan hui multe chu an phiar sak boka final khel turin adu bok pon lama anhan chuaka Sultan fans te an tam kher mai final chu khel lui atumta anupui hlui nen chuan anin kar a thale to a arfai pon a troi om ve bok fight run ania Sultan chuan harsa takin hneana achanga protect down champion anita ani Sultan chu anlom pui hlom viau maya ti chuan sum ani ta ka wangin afa pahmingin an khuwa blood bank a honga atop ta ani thlir tute zinga talent thatak tak nei kan om nge yang le kan talent te hi rui hlo le akai hnoi thil dang awangin ti cheloila atira re theih masak ngai ma se kan theina pho chuak tur hian huai sen ngam theu ang u